Atopa chuan a fanu du thu sam chin ama ta ve liao tur a in khwal lem na tur in te a puitlin sak ve theita apa chuan theitop cho in kar khat lai chu in te chu saksakin a thok rim hle maya moile thatur angbira chein a fanu pian chamlo thleng mai tur thil pe katan a bua sei sak ani poimo tak a pian chamni chu an thleng ta a fanu po chu a thil pek don awang chuan a hlimin alom hle maya ti chuan in khwalem na tur in te anei tak china chuan chu in te a chuan ni tina a hun man na thin po kar khatlai aliam ta ma se apa chuan a fanu ina a chung a siam le a chei bol dan vel chu en chakin a chunga a valuta a thilwa hmu chuan anun a ngor nging ta dot mai ani Kimberly me cheno pangte ipa chuan ni khat chu a fanu in khwalem na in te tharavalutin a thilwa hmu chuan ati phuchiang kher mai mak ati ema wanga au chuak thutin ceiling hniam laia chuan a in to ngal chor boka a hnuwa thuthar lakhom tu te bula a soidan phei chuan hetiang thil hi ka be sei lo le karin ngai reng lo ani ati hial ani a fanu hian hun rei vak lo atang khan thil mak tak tak te po alo ti thin to a ma se hetianga thuruk alo wong tlat hi tu ma in an ring phak ngai lo ani kumsom thum pakomi jona chuan a fanuta na in khwalim na in te a saksak don tum hian ngai dan ani thiam lo hle maya an na tho thin nen po ain mi lem lo ani ama iro chu a fanu o le du em ani si awangin theito pa chhuata a ti chuan a puitlin ve theita hlau mai ani a fanuta na athil siam chu a chuang ril ru in a fanu a shil shia thuna a hlima a lom dan tur te chu angai to in ama po alom hle maya ti chuan a fanu chu a mi thup sak chungin atana a in te saksak lampan chuan a hruai pheya a mi thup sak chu thla in a entir ma sak ber ni chuan a fanu chu loma wangin a au chhuakin a che vaka apa chu ngit taka kwa in a lom zia voi tam tak apa chu a shil tamul mul maya ma se jonan chu in te ya thil in thup a hria chwa tak nuwa chuan uluk taka ngai to in ruam manna asiam felta ani Kimberly no pangte du om tak chuan a in te a in khwalim na chu adu in a hlimpui maya chu hmuna chuan nilengin a hunte a mangfo thin ani a school kalban vele nitin atlan lut ngal zia a in fiam na man ruwa te po la lutin zanria eima zong chu hmuna chuan awa om thina anule pa te po chuan an fanu hlim zia le lom zia mitmeng te chu an hmu a zanria eya an thut khom te chuan an fanu lom na chu an hlimpui thei hle thin ani ma se vandoi thlak takin chung an hlim na te chu hun rei lo te chau alo ni si a chan chu kar rei lo ti liam ta atang khan an dan pa ngai anga an hlimpui le lom na an fanu chuan anung chang a thlak lang lam tan ta tlat mai Kimberly chu a in te a chuan rei tak tak om a ching chho tan ta chuti lai chuan chumi in te a zanria e ngal po chu adu a anule pa te chuan mak an ti deuh hle a ama iro chu an in bul te a ani awangin le thilpoi the om tur ang an hre chuang lem lo ani a choina thlenga e tur tam tok da sakin a in te du em a chuan an kaltir mai thina anu chuan an hnuwa thuthar lokhom tu te bula chuan kan fanu kha ama a in lakshan adu ve chan to ni in ka sia a akum te po alo pa ngai chho ve chan to ta ka chuan adu angin ka ti tir maya ti in asoi ani ma se apa chuan a fanu mi zia in thlak dang lam ta chu ngai that lo ruk na riau ani ta ka wangin a fanu in te a chuan valu chu atum ril rota ani tu khat chu a fanu school kal hlanin zona chuan en thli thlai tumin a in bo saya a kor chung le a phei khok bu chubunin a fanu in te a saksak lampan chuan akal pheita ani ma se chuti akal lai chuan enge modang lam le makria wa shiatna ania an phai tual hnim chona tual zola chuan mi ke tuam na kor ruak ni om tak hi alo dar pheng phunga a mel chu tidur deuh khupin chu thil tuam na kor chu an bi chiang dewa ei tur le bungbel da na pindana tanga lokal ani tlat mai angai na shilo tak chuan chu in te takte lam chu pan phei zelin
muang changa ching chi in kong khar chu an pothong ri deuh thata ti chuan a chhunga chuan lut tanin alula chu bang chung alkatra an chul chu akai ngal rungut le ngala a chuata sahmul an pha chuan muang changa tol lutin light on na ada pheidu du pa boka khoya khan nge ka wa sakha o tiril ru chung chuan adap kwal zela thui ve tok tak awa hnuwa chuan thok le khata thil enge moni lumdeu thur thur kut ni om takhi awa khoi fu ta thut mai ama kut le afanu kut ani lauti chiang takin a shengala zona chu a hlau deu awangin a chim deu ura vanei thak takin light on na chu dap fu hlavin an on chia mai chu zona chu phuzokin a tre chuak ta tur mai ani chu inte kilkhorte a chuan putar alo reng mai a hmel la chu car engemaw zat liam ta atanga intify to lo ti hria takin alo por deuh chup le ngala zona chuan ring win deuh thot hian tunge ini anti deuh tuara manhmo takin ama inven nan thil engemani chu andap ngal roi pa boka chu putar zona ti phuzak tu chuan aban chu a hmai hnuai lama ronda chawin khongai takin mintinalul su aron ti ve chul maya zona chuan ngun taka enin a chetlat dan vela chuan chu putar chu mihla om tak ani lauti a thei maya ma se a fanu in khwalem na india chuan engi alauti zona chuan zoimonga kai phein inte atang chuan an in lampan phei puin a hroita a coffee tui hnai tak siam sakin an thut choltira a chanchin lungchhia thlak tak chu zona chu a shil chanta ani a chena chin retirement home a chuan anin enkolna a thatlo em awanga tlan bowin a beidong to lutuk chu Kimberly inte a chuan alo biru hi alo ni a Kimberly no pangte I chuan a theitu palo enkol ve in alo khonga I hle maya a chanchin ngai nom tak tak te chu putar chuan alo shil thin ani nursing home awabiak nu chuan zona chuan chu putar chu kum somriat pakwa upa Franka ani ti a hri chuak ta a chung te zong chu in dauna a an boral vek to awangin khovela malngoi a in hri thin ani beidong le malngoi in nursing home a chuan an enkola ma se atan chu mun she om le mun kho har thlak tak ani awangin atlan chuak to dei mai hi alo ni a hun rei tak awa vai hnuwa Kimberly in fiam na inte a chuan alo omta ani chu a chanchin ril ru khoi tak mai awang chuan atan thil hlu tak mai zona te chung kwa chuan ti sakan tumta a chan chu midang tuma chung te anei to lo awangin le an fanu Kimberly lom em na turin an chung ko zinga chuan an lalut veta ani an chen na ina chuan ama pindan tur te siam shan sak vekin an chung ko zinga mi pakhat ani veta Kimberly po in pile pu anei chuan lo awangin chutia pu thar anei ta chu a hlimin alom hle maya zona le anupui te po chuan Frank ka chanchin ngai nom tak te chu soipuin an hlimpui thei hle thina chung ko hlim tak an zel ta ani